tuk chua nuam le vekule Vawiin nun kong Hruaitu atan pathian thu mi Zawng i Tilawm Thei lo ti Pawm ro ti kan ngai thla ho le dona lalpanin kanin pol na tan kan lo mang le theu don nia Galatia ramami te hena tirko pola le khathon bung khat chang som thu hi lo ngai thla ila mi hring Tilawm nge katum pathian Tilawm mi zinga tlak tlum tum kaniem ni ila Krista boy kanilovang lalpana thu mal som ro se amen tukina kan devotional message hi angai nom Zawng chuan angai nom don lova thutak ero ani ti kan hriat apoi mo ome mi Tilawm lo inei to ngayem hri om iti thinem an mel mu te itim pha thinem pathian rong bol na le Krista hnung zina hian thil har sa hi atam ve mani mi poisui te mi Tilawm lo hlau na awanga mi hring mit rong bol te hi a hlau om let ling tho sia a har salai hi atam ve em thina ni ti hi pomphot mai ta ila papakhat hian an pem na a mikhual nia rong bol na bul niamte atanga tran tharin ke apen ve bek beka ain pe boka atai ma boka ko ran member ten andu tran tariau maya ma se thik tu atong tatlat mayani ati sol ni hau lova ril runat na anei ta fo maya engtin nge katiang o apoi ka soibok si lova atiril ruthina atopa chuan atlo ta zo zawa azin chang te hianin thila hon sak thina achunga that chu a Tilawm a hantum na sat po le abeilong thina chupa chuan a endan a thak du tlat lova a Tilawm zo lova ain seng thlon na sa ani antiani miril rukoi le kheu beu teute mi min lom lem lo te lungnu reng mai te laka ingil ne ina na sa to pin lan tirma lang mi chu tiang ang mi chu i Tilawm zo tak lovang hi achiang ani mi Zawng i Tilawm Thei lova pathian thu tak dik taka ipon chu lek phei chuan mi tam tak poi isoi thei hial zokang tharau nu namu thu te aw har tur te hian huai se danga ya achan chu thu tha mangin kanin aw har zo to lova thu tak manga in aw har angai to china chuanin mi Zawng a Tilawm Thei lo ani hewang hian pola po in huai taka pathian thu tak apon chu theinan efisi ko ran ho kha atan bang lova tong trai turin angen hial ani wena hian mi Zawng i Tilawm Thei lo ti pomla chumia wangi ro chuan mi huat Zawng le an thin rim na Zawng turanga om kher tur ti na ani chuang lo inun chu pathian thu ang zelin mangla pathian thu ang zela inun i mang ani a mi Zawng i Tilawm zo lo ani chuan mi Zawng Tilawm i bato chuang lo ti hriala inun dan le i thu cha puan chu manga mi anna ni chuan anma ni le pathian in kar ani to zok ti pom tlatang che achan chu lali suange nge po in mi Zawng a Tilawm zo chuang lova nang po in mi Zawng Tilawm itlin big chuang lo pathian rong bol ero man hle ang che ti hian atlang ikom ti ang lalpana thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang lalpa chungnung bermin mangai tu tukina hian thu cha poimo takmai mi Zawng i Tilawm Thei lo ti Pawm ro ti kanan zir ho le ta a kan thu zir ho chu arum al hle maya poimo bok sia kan nun ha dam nan te kan zalen ve deuh nan te hianin mi Zawng kan Tilawm seng lo ti te hi kanin pom atul thin khongai takin vena hian chung Zawng a poimo ber chu i rong bol tu kan ni tlat na le tharau thenglim chen chil na hi ani khongai takin he thu cha ngai thla tu te Zawng hi itana kan ke kan pen chu dan kan thei tok chin te in anglo ma sela keima ni zona lalpa nangma lom na hi kan thlir ber le kan ngai poimo ber lo ni thar le sela
mi hring mit rong bol awan ang mau rong bol zel turin kan za hian min tran puin inung kan zina konga po chu kan nun kong rai Hruaitu ta na mal min som sak liang che min chandam tu kan lalpai suam mingin kan dile amen lalpan mal som theu cheu ro se nilen nuam le vek ule